Hồi in ka buai na hian cùng khóa đây đồn lô ni thar lo chua ka hunin herliang pui thin na luian tril zova na thar lo chor ang hian tring nun po hian ra bi thar akai le thin kanun chong malam hun khir thiam lo khir thui thei lo ta chu enge